tura bungana amasain kat ti kha CUT kat ti kha chakma underground troops tinani kha kat ti kan soipan kan thret thiam doni chu alam toy tin mizo youth ti kha oma mizo youth chu atira anin din dana chu party ni lawin thalai polte mason na tura khatianga in ro man chau khan nia ti chuanin emelen khandona khan party yang in anon letta a mizo youth tiang khan naron kal chho tlang le ta zelani ti chuan kan man chho thei mai ang chumo kat member te chu tu te nge ni ta ang antam viewang em aizola in bun pa nga ngen nianga mundanga mun puan nei jok ti te po chungai to lo thei lo te zinga mi ni katna ma saber tur nia lang ta chu an information in pek na hriat chu ni ta a mizo youth office lama leng lu taila eng emo hriat bel turemo ami shim po hian han beng berak tur te ponom tang melin ti thuwa in lampo pan lovin party office lam chu zot chopin ka pan le ta chuk ka hoi zaw lo lu tu khi chu boi thak thil han ti don hlekila zo chop zelanga ya chet vel a sot lo tlatani eng tinemani chu party office chu ka thleng ve ta hlola in thlana hnai chho to bok nen boruak mungin an rivut vut tong chu ti nak lain an office la chu tala hin alo in kal bur mai le ta ngala karil ru te chon in thlanan va chou om em ve mole ka ti neu newa karwa man na ma sa chu tlol le ta phut mai chu nia ado tu ka nei lem lo wangin chu party office an hon hun nga mai chu ka thei to ka ni mel viawe an office thenoma mi ten hena chuan office an hon hun bi chu ka zot ta chota tho tran ni lai ni zirtop ni le inrin ni te lo ni ome wen hing ninga ni ya ka kal hunin alo zir chia lo ve bokani naktuk lama ka kal to mayang chu ma se huan lama huan puthar tur kha hruai ka ngai don bok sia awa buai thlak don ve mole ho ma tal to mai lo chuan zana chun ma dini message ka ngai chang renga ka ngai chang ani ti shelo ni nge yang re hlau mai thung ma taka muina tuk lama ka ma chop te chu ka suang to zui neu newa ka thil ti lai hi trul berem enge hlok na tur te chiamom le ti te in ka ngai tu rawa atuk zinga ka tho chona mania kan lo in biak lok ang ngein puka pa chu chau kalama chona lo thu vung to a athu na sira chuan airbag thar na rei to ti hria reng hi op deuh rup hian alo in hung boka achunga silfe nemo bungro engemo tam takom lawang ti hria reng maya ama han en mai po chuan bungro put ko luk thamane rin omlem lo shrim bokani kanin biak luam nu achon in phi fai turin bolin lama ka lusana kanu tenen eng amani soinan ti zuinin ka hria tuk thon kan eifela kanin siam pe fel nu achon puka pane chon kan huan lampanin kanin phur chuak ta a karinai na lo trong du shepa kongklon mai chona ti tia akho har thlak lo viawani thlam kanan thlenga bungbelom sa ve kani wangin mutbu tlem kan phur telani maya kan sam khai phiana puka pachon thlam cho han bel cheng de vuta engma phe chu soilem hleilawa amut bu tur vela pho chu lai chon kari te chungchang chu ko lo hril mola ani po chon thenom tur ka nei chona ti je ni chu lo ti ve maya ruam man na ka nei le ka lo siamang chu soin kan thlir kwal thuaka ani na khoi ber tur chu vok vulani deuh berang chu thil lang chu han khoi wak tur nei lo vokin sak chu kan bul tan na tur ani thu ka hril ma saber lo theilo thlam hnoya chon man ru ka che khol vek to wangin engemaw chen chu ma poina lo ti theyang chu mong chang in vokin sakna tur mun chu kan te du na aban phuna tur vel kan khen fel hnuwa chuan ban pani vel chu kan han phun china a in chu in zom zela sak tura karwa mana wangin du thu sam taka kan sak zo meu chuan kuma ve man hialin karing chanhulama ka ti turin min kaprenga wangin ka in silfaya puka panen chon kanin phur hole ta a bu faile chome vel te lein taxi in a kir le mayaniang chu bu faite eng mo mamo tur kan le fel nuwa chuan ka kal santa a in thak ka tum zet nine kanan le lo pal ka lo wangin in lampo tlo lowin mizo youth party office sam chu ka panjui ta ngala an lo phusa ve lai lom tu te mo party office ang lo takin tiang hol mu toranom lawa alu chuak ta reng pon thalai the tho hlom khup mai office hung ka lwe ro chuan IAS pachal
pension to pakhat hi lo thuk hur thunga advisor tan an hmang nge mani don le tuma chon min ngai sak lem hlei lowa mel thria than mu mai tu la ka nei box si lo ka ar khual hoi vel mai mai ni banga lian ang reng takan hruai tu te thla kan tara tang chuan mania in mu khom zinga tel kha anom der lo nia mole ke hi ka ve sual ta duai emoni le chutia ka lo kut chilo hoi vel mai mai la chuan ka dara hen mi pakhat hin lo beng thut maya ka phuna sakher mai ama la chuan nui zui tak kia kia college kan kalpui thin sang puya lo ni a ningi hi ta te lo lan ve te no la ati zui zata ka lo te lut ve mai mai he tilama te lo in mang ve viau ni mo ka ti chuan nia hei kan ti ve ta chiam chu ni hi an nuk nai na lai kan thria lom tin an nui zui haka atua ma poi hria ta loi ka nei lo lo om hlo lo la chuan ka mit del thut ve ngot ngot don ni hi engangin ngai om shrim shrima ka ti chuan executive committee kan la ni phak ve chawlom ke ni te chu lo in mang ve te u nang ni hi in tho hlok om te lul len hian in om mop ringot maya ati zui le a kan zir chiang chawnga lungoi thla kan ti viau ta ni le kan la ron in barlut veng chu kan rama party kan kalpui thin dani ka tei theilo zong tak mai nia bung tharin kai thei te ni ngai chuan kan tlan se bik lo tura ngai ro ka ti zuya om huna tanga thira ngai dan siam lowin han lu chil vela aum zia chui man chuak mai don lo ma ti a ti daila khi in thalak tara khen hroi tu in wanga mel del dul ve president oma vice president pani working president ti te ob ringot po khoterun thamje tanomalom enga ti te teu nge ni ka zot lui chu ni thoma se ka hre thiam lo tak taka hruai tuan nga lutuk em kherani king te chu chanvo in sem tlan na mai mai lom midang te ti phurna tan e tianga chanvo hanin sem kual te poimo velom ati ve maya chanvo wanga aron in mang thadu ni chuan chanvo nei lo hun chuan kian san le mai don chu ti na ni mo emo kanin titlat mai treni buai thla kani hi kal lo ti ve a khi te chu lok zual chawlom sub committee sang sang po kan nga te sin ka hreseng lo hial zo kang ama la chu nui le hau maya tungain president ber hi ka chiang tlat lova aming hi ka hre em ringota lal thazuala so bkt business nei tu pa so mole mzp ati po hanin mang ve thina lo mula chu hremayang ain rol chikim ve thinem khamole atia chuti lai chon mi pani hin lo luta pakha jok chu khulam thlama tel ve khani ngat mai ka hai lo chiang kherang chu tuna lo lut mek chak ai khor khor ha su tunge ni min kha kan theng hil ngo chu atin ka zot zui da ya rin puani soi hre thina mi ati chuan hre thine anau tenen kanin kom ve thin lom anam borin eng heng helo mo anau poi ka mungai talo ka ti lai chuan lo lut thar te chu in chunglam panin an chong hal da ya sang puya chuan a phone chu tuai zau zawa kha lo save la rin pui number chu ati zuya engangin ngein party hin om ve a engma ngai to lo mel put nen avain lak poimo mel vut vut ve ka ti chuan ni na ponation lo kan president che ko te jinga mi ni kha ama hi ain ti thu thiam ve dewa ati chuan kan nui ringota kalmai ka du deu kalo lut zeu donia khoi in number mi lo pela tina number te po chu ka deal zui ngala an party office chu ka chua sanda a maso na kong khat chu ka nei ve ta reng e ina hoin muang chang in kain bol fai sara kain bol zo computer a zai ngai thlain ka mu dar dara rin pui number chu messenger mangin a facebook account jonna tan ka mang zuya alo nei ve thlapalom a profile chu ka check thuak thuaka hanen zui chiam turom lo an party lama chon active ve ve ani anga thil post po party lam nei na kung kai deu vekani chutia mu chunga kalo boi ve em lai chon ma dini phone call ka dong hlol maya ada le da yang ti hlau wang ni mo ka chang rang khir mai i buai em ati ngal ringota buai u chuak love ka ti chon huana ila omim ni ron tia ai ka ho to ka ti chon a that hlau chu ati wata engati mo ka ti chon englonia cho e kho mangan tia tu ten mo ka ti chon ka thian den chon engati nge ti khan ti vok lo la nuam lo nia an ti le ria in thian ho choi khom na chon ti tur ka nei me lo e ma ka ti male ka lo ti ve maya ni lo telve turin an du che lo ma ti le zel boxi i thian ten min thesi lo eng ting e tel tura min du ngut theyang ka ti chuan an hria che lo ma ti ve tlata ka va oi lo e o ka ti lain
ani tak tak I thalak pun mu to te chu la ti tak deuh dewa a fama kom ve ka tiringota chuan ka lo ngak thei cheng em in tharun mel tak hena ti le a kal turin ka ril ru ka lo la siam mi lawa ka ti chuan siam ve mai la ka kal ve tu la turom melo em alom nang ni chen ho ka ra chuan ka la ti rama a tu la lom a tu tak tak a ti tlat boxi ya a tul chan lai soi boxi lawa ti chuan nakina ka hril mai chenga kan kal huna a ti tlata ya kal ve tu li ti le mi lo so mai ro ina ka om tholom ka ti ya kan nu ya za deuh viau na chungin kan ti lui ve deuh bokani ini nom na ka hre hlei ne ma ti hul haka mizo tong vek kan venga po kan mang tholom a hria thei mai ang chu tum te chuan ka ti ve tlata I van chi mom tak ka hmu hun che chui re thei viawang lo in siam ro o ati zuya la thom na hak tur ka thlan mol mol lai chuan kanu e rong bol tur lo ho ma a choi chho ka tum thu ka soi chona ngai na hriat lo mel kher mai choi khom ti vel ka pe ngai lo zia hre chiang ve bok em ani ani le chude chu don chon arsa hi chan lok don em ni chan sa loin ka lo le ringota inu mingi lo om bok si lowa ti zui le a in siam ka tum uk to chu thul le in sa sa chem nen chon chaukalama chon ka in hum sekleria I valei tam em ve ka ti chuan siam zo hal vek tu ni chong le nem ti khan fridge da tha thei tho lo ma ti ol sam eta ka sa chan zo ka kut ka silai me kin kan doorbell chu lo ria kanu chon lo chon thuaya ma dini ni karin tho wangin kong kalam chu ka lo hoi lok ngal ngota kanu bo chon lo lut lai chu mel ve reng thawin ka ria lo leng ro enge ni du ati chuan chan mai ngai na po hrelo a sen deuh tan tanin ka ria ka thenu ma dini ni kha menon soma ka lo ti thuaya e ma dini mo iming iwa felve kan zo thana ve hi zong rual hi po lo le tu ka ni chin na chok ai chuak dona ti pok lo oi sak le ne choi khom te phu rolex hi ka pe lo hi ti tlata lo hroi har deuh te u ati tak bor bora chuan ma dini po thangam ta deuh nin ka ria kain sil fai thuak nu a chuan thut khom na pindan lama ka phei puya kanu bula ai ngot chon an nom aring deuh nge ni min zui rang ema karelawang in thlak zok ani mai ilo lut ve don nge tikhan milong hak don ka pindana lu cho chak ti ka hremaya ma se chauka lam chu ven thon nei ti hre takhina mit mei zawa lo lut la shakherna ka ti chuan ka pindana chon min nam lut chat chata nula pa ngai ve tak chuan zak zum thar vele ani oma nui te po zalek lek lo mole ka thom no bom chu ka honga hak tur chu ka thlek wal deuh seka in cheidan tur po ka hre thiam meu lo engang mi nge ka nei pui tur te ka hre ve bok si lo ani ron in cheidan la chu boot le jeans t-shirt chunga coat dum among khu phadeu to hi ha a chumi mil chuan in chei turin min han phut kherang emo chu le engting nge ka in chei don tin ka han rona ani la chuan banga ka thalak tar sang sang chu lo en tui viau nge ni chana ka dong lo ka duang ang chu la chuakin ka in bel tamul mula adule social ve to mero se kain hak zo thleng chon min ngai sak lo takin pin dan chunga ka thil da sang sang chu hriat vek tum niom takhena bi kual char chara a hnung lama tanga konga ka vaku chon nui sen sen chung hen kalam hoina lo thle dewa min mu huna engte min ti ngei tum kha ka ti chon a meng kal rala ka zak le deuh te na nui varvara thadeu in min dil ve mai la anuya zakher mai ka kuana ka thla hnu chuan kalam hoi chon a lo in herrema a hmuya ka fo sak cho do rei du lo thung a hnung lama chuan kan nor pheya bang heng meu chuan am zetin kan in fop zuya kan zi trial mai lo mule a scooty chabi le helmet chu ka pindana da a ikeng don lo mi ka ti chuan a hnok mai ti te tlat boxi a zan rei khama kanin mang thang hal mai don lo ni om takani kan ina tanga kan tan chuan hu loka chuan engmo kal turamin du viau chan chu tin ka zot tange nge a mani chas te theu roi vek tur roi tur nei lo chon thleng sil turania min kwa chai chung hena tia anwe za ve deuh thawin ka ria chu thleng sil chui pe ngang lo ni mo ka ti chana pharang kher mai chu lampo ni che lo ni kuma po ka sil to lo ma ti ban deuh chala a thu soi chon nui za thlak deuh boxi ama la chon ala thu tak phian mai boka chu ibial pa ang ve deuh rewo om turin min du ti na niang mo ka ti chon chana ka dong lo an thian te na chon mi poruk bor vel hin lo oma a soyang tak tak chon a kop chon an lo om deu ni mel vewani kanan in si bai luama thleng kim lo an lo om vele chhong boka
mel riat lo vek mani sen trong du hlom ema wang chuan tlang nel lo chu har takani ti lui po tum ngia lila a har sa ve thovin ka ring deuh ei turan lo siam vek to wangin ti tur pom shan lawa mi pa ho pin dan pakhatan in lu chok sek dana chuan engemoti an nei niang ti chu ka ring thiam ve maya a to pa chuan ke po min lo ko ta nge kha ka va thu fel ve zot ti a chuan ma dini lo lut ngala a thian ten helam chu mi pa khom na turani hi o me che lo lut ve su an lo ti wang chuan soidu nei ti hriat taka min mel chung na chuak zui ve ngal mai boka zu hi ka in ve ngai lem lowa har san na kan nei lo tura ka ngai ve ngot mai in ve tur chuan min tin na chungin ka in ngai lo thu ka soya khum sira guitar chu ko in ka lo thai beng cheng ve sek thung anu deuh loka chuan ma dini chuan miron phone a dora min kalpui lok manem tin min ko chua chan chu ka hre thiam maya chuan lamero siam boi ngai po ka ti hran lo dora kan vocal lok nge tin pin den atang chuan ka chuak zui ve maya kong ka biang hiangin ka chuak lai chu min lo thli renga a mela chuan ti tawa chak te lang renga zu ka in ve tura ngai ni nge yang awa ho mai tak emo enge kan leidona ka ti chuan ei turte in turte ni anga tiringota kan chuak zui ngala mimit sir deuh rel ti ka hriata wang chuan ngai sakom lo takin mani phulin ka phul zuya ka rui ngei na hrian yang a tong po tong thadu lo ka biak po chu rul tok chau hen min changa ke lai ka chimom ve thei bai boxia kuwa chau a leile loi boxia min hroi chu chan chu chiang thokatin ka hria kuwa chau khamoi leidon ka ti deuh khera kuwa la a ei tam lo ti ka hre boxi adang le ngai ompo ka hrelo choi khama kanei duam se ka tia tin thatak chuan min chang ve maya a shimshima min hroi chu ve te min tum khum le boxi ka ti chuan ngai no be vak lo hen min mela ka tum ti po ka hriat si lo ati deuh khawa ka nial zui du ta lo mai in kan thlen le chuan mi pa ho umna pin dan lampan chuan engtin nge ti te reng hre chakin lu le mai ka tuma lut to lo mai ro I om bo dei bi ka ati tange ya omna turom chuang boxi lowa ti turwang boxia ka ti chuan mami pin dana kanu mai donia dingmewa ti ta ka wangin ka lut lui du tabik lawa garil ro thil lo om dai chu mai che fing chuan thin rima mi pa be vak lovin an lo makhal thiam zar don ani ti hi ni tuna po zu in su min lati haulo ma se zu in lo tura min du wangin thiam takin min la sang maya me che fing le molin kar hi zim veo ma se ara chuero ain thlau le loi boxi chu ni hi a thianu pin dana po chuan omlem lovin thlang lam varanda chuan kan thua zu ka in lo ti hrele nu noi mani a hlim le veo loya kongka lam mel ruzuk zuk chungten kan han in fo pleria ibial palimlim hi engtire nge ni ngai dona meng de sar chung chuan an nui se ya reideu ni ta se a har sa viewangem ati chuan do thei chungai viewang ka lo ti ringota ingati mo ati chuan pason naum me lo e malom in ngai zong po ni lo mi moi ngai zong angalan ringot chu thenom te vok sa chum rim hriat phak veang chau ni ka ti chuan an we za kher mai engtin mo thenom te vok sa chum rim hriat ang chau mo nang te chuni tem fo lo mo tin an nui zui sanga ite khin mak boxi adik mail boxi ti pain ka tu khuma chuna ron kuaya kain rin ma chon min fop zui zata tak ni se tin min thla pa chona tho zui hama alim vekani kha ama en ran chung chon ka lo changa tak ni se tin a phun le ngata a soyom je chu ka man thiam veta idu dana ni silawa ka lo ti le a min chan tuma an zo lai chon in chung lam atang chuan madin an tiri kan hre zuya ain rin ma chuan chet kala veta thuaya ka pot nai thuta ka fop zui ngal mol mola aron chu thuta hlawani nge yang ka oma chona nam tanga kanin thla fel man nge min mu man che po ka hrelo mi pakhathi lo dak chuak lola kha min pa chu aron ti ngal phara he ani hi khu ta thama khan atel ve chiang ani zanria kanei khama kan hodona meu chona tirakal chak vak lowe ti lo chon ka kal chu ka in chir lo kher mai ka in chir lo poni satlia lo kalungoi hlia mai ni ma dini bula hun ka man wang chuni bok ma se khapa du sanga wang khan ka lungoi na chu thua ni viawa achan po anzu in na pindana khan zai ngai thlainan rile lu maya chuta chuan du sanga phone na tangin ufaran zomalo nia ani ruila chu mungut mai boxi nen
ka du ka hmuya tin ka thut chil thuaya a phone la chu a lo line lok lo le nga la za zela hla te chu han ngai thlakwal vela midangin min ngai sakte chiam lo ka hriat lai chuan a WhatsApp code le poimo tura ka hriat chu ka phone in thla ka lo la mi a karin ang ngein WhatsApp pahnia lo mang trata pakhata chuan eng message ma omlo karin dana kaldik chhovio mai eng tin nge ni ang tiangai tu nain arbo wazon mek la ya hetianga hnung lama sabar ang maya ol sama ka ve buai shep tur ka antong mai chu nap khon pachang huang maya khireng mai tu nin ka hre hial mai ho harwa ka du lo wangin ma dini nen chon midang ho ma dewin kan chuaka scooty a keng du lo chu ka ngei ril ru deuh viawa a chan chu ka ma ti tur min huak tu hi ka buai pui chak et to ni scooty keng sela chuan mang tha o ka ti ngal du hial mai theya ma se kan inaron thlenga nga chuta thla la phu te monia nga ka du ai na thluwa ka thama ma in nin ka hria in kan thlen chuan ka nu chu lo om lowa kanaw nen chuan an hanin chi bai lob lopa ka pate te in vela anin mu fo wangin anoin hresa deuh thowa ma dini po akim ki talutuk lo deuh karinai tak chuan soiduran hreduna kan kal le ngal mai doni motiak ka ding wai chu ka thule taringota tum lo deuh thing puite kanin le ri chu a thla kheringa yem ka ti chan min mel phok kher mai lom vak lo ti hriat reng chuan a scooty hun na lampan chuan a kal phei nga ta zo na tru lo tak ka zot le pekani mo a scooty hru fai mol mol lai chuan a bula ka vodinga I lo kal pe lo chuan ka ti lui lo chenia mi po en lem lo hen a ting ngata chan dan tur po hrelo ka kal ma lek doni moni zok chule rei rial lovin kan tlan chuak dun ta thawa an motor da na a atlan nu chuan ke in kota ka lo ngak thunga a chunga in lo daro ati wangin ka tlan nu thavele a ka in da fel ma chuan min ron pana alungoi lo ti re tum te renga mani dim fashion lo hian gara sunga chuan min ku a min fop zui chiama min thla fel chu kan nui chuak hok ringot nui po nui chu suala halati shrama anuin TV lo ena minanin mail ria tira ipa te chu ka hrilu tu ka lom kan thok ho thina ati chuan min titlang nel deuh sota karinai takin atong du boxia ma dini nen po kanin kom vak man lo zo kani ber abula tang bokin huan pu kani dan zong ka soile tak kel chu a thingpui min pek pa chuan kabula thunga la anwero chu thu thlenga mu chungin TV lam chu la en renga ati ti pa boka ninom lama kal trep zo kani anu luda na lam a mu theilo lai thu kan ni boka kanin thut nai khermai ka kong lama akut chu aron rol luta kati sa tha kara chuna kut chu da kherbok nen na hau si lo hian min kam ki tlat mai hian ka ria min thunu ne moni zok ni anu ti mol lai chon ke ni uluk fe hian kan lo in fop thunga anu lo thu chuak tu chu chet dana ngai te sin rei tak po ka leng tabik lova apa committee banga lo lu nu rei vak lowa thing puite kanin le nuwa chuan anin mutpin dan laman pana lungphu rang zai khopa kanin kuangial nuwa chuan ka hosan ve thei ta hramani tikhan in kuata zo mi chin kha so ta ka kaldon ka man to lo